Piansualna nge ramhuai hnathawh zawk? Tun tum chu ramhuai leh thla hrang te, thla chhuak tih vel te kan luhchilh rei tawh bawk a, khatiang lo lam deuh hlek hmul thi din sung sungna tur ni chiah lo, mahse mak leh dangdai tak a hun lai hre phak chin te mak ti em em mai hi intarlang dawn teh ang. Hmangaihsangi leh Ngurkhuma hi kum 1987 kum kum tawp lamah khan an innei a, an inkut suih tak erawh kum 1995 kha a ni thung. An sawi hmangin Sangi chhungte lam hian Ngura hi an duh lo viau niin an sawi a, an duh loh chhan tak erawh tuman an hriatpui lem lo thung. Ngura hi pa vanduai deuh mai a ni a, a nu leh pain an boral san hma vangin A pate te bulah a khawsa a, mahse a pate hian kut te thlak thin avangin naupang tein a indang a. Hetianga vanlai tla a awm avang hian Sangi chhungte pawh hian an duh lo a nih an ring deuh fur. Mahse Sangi nen an han innei tang hian kawng engkimah an hmui ngil em em a, kum tam pawh ve hmain an duh lo ngura chu an chhungkua khai dingtu ber a ni ta. Hetiang a nih takah chuan Sangi chhungte pawh hian pangngai takin an inneih tir ve ta a ni. Eng pawh ni se kan sawi tum lamah i lut phawt teh ang. Sangi hian an inneih atanga kum hnihna ah nau a keng a, Sangi'n nau a ken meuh hi chuan an rei an re thei lutuk tawh lem lo va, mahse mak deuh maiin nau vawi khat a paina a ni nain Sangi dul chu a rang nasa hle mai a, A naupai, thla hnih bawr vel a nih hian a rap awm khawpin a dul hi rang tawh a ni. Mahse, Sangi nu, Pi Zuali hi hmeichhe rang nasa chi nih avangin a nu chhun a nih hi an ti mai a. Mahse, mita hmutu tan chuan thil pangngai erawh a ni lo tih chu hai chi ni hauh lo va. Hun a kal a, a naupai thla nga tlin phei chuan awiawm loh khawp hian Sangi dul hi rang tawh a ni. A chhuk zawngin hmun sarin a rang thla a, a hnute hnuai atang hian a rang tan nghe nghe. Amah ngei pawh hian mak a ti a, mahse an pa hian hlauthawng lo tura tih fo avangin hlauhthawnna em em pawh an nei lem lo va. Hun a kal zel a, Sangi chuan thla sawm dawn mai naupai hnuah chuan fapa duam zet mai a nei a, a hmel pawh tha khawp mai. Mahse mak deuh maiin tin reng reng a nei lo va. Tin, kut tang pasarih nei bakah ke tang pasarih a nei tel tlat mai a, an fa pakhat na ni bawk a. Chungte hlei hlei chuan an lawmna ti zual emaw tih mai turin an lawm nupa viau tho mai. Hunte kal zel a, Sangi leh Ngura fapa pawh kum riat lai mai a ni ve ta. Mak deuh mai hian a school kalna reng rengah hian Ngura fapa hi exam na pasarihna a ni char char thin a. A nu leh pa ten an sawi hmangin school naupang an tlem emaw an tam emaw pasarihna char char a ni thin e an ti a. Tin, lehkha a zir nasat tum te leh a zir chhiat tum deuh pawn mak deuh mai hian pasarihna a ni char char zel thin in an sawi a. Ke tang pasarih nei bakah kut tang pasarih a nei bawk nen hetianga an fapa duat em em mai leh pasarih a inzawm tlat mai hi an nupa hian mak tih chang an ngah ve hle mai a. Mahse, thil tha lo lam em em a thlen zui lem lo vangin an ngaihthat lohna pawh zawi zawiin a kiang ve zel a. An fapain kum sawm hmel a hmuh meuh phei chuan ngaihthat lohna em em pawh an nei tawh lo va ni. Hun a kal ve zel a, an fapa pawh kum 70 hmel a rawn hmu ve ta. Mak deuh mai hian Ngurate fapa kum 70 a tlin kumah hian Ngurate khua insawmnga khua vel hian mitthi an ngah hle mai a, a tlangpuiin kum khatah hian mitthi hi pahnih aia tam an nei ngai meuh lo va. Tin, nei lo tawp kum hi an ngah zawk hial awm e. Mahse, hemi kum erawh hi chuan mitthi an ngah hle a. June thla ral meuh chuan mitthi paruk lai an nei tawh. July thla an chuang kai a, mak deuh mai nat lawk ei pawh awm lo hian Ngura fapa chu July ni sarih ni ah chuan a boral ve leh ta thut mai le. An fapa boral ni hian an fa pasarihna a piang ve leh chiah nghe nghe a, an fa hmasa ber an duat em em. Thawt lawk pawh awm hauh lova an boral ta mai chu an tuar thiam lo nupa viau mai a. An fapa hringnun chu an chhui kir a, July ni sarihah a boral te, a boral nia an fa pasarihna a piang leh chiah te, tin, mithi pasarihna chiah a ni leh zel te bakah thla sarihna khera thi te chu Ngura chuan mak a ti teh asin. Hei bakah hian an noodle hmun sarih a rang te, kut tang leh ke tang pasarih a neih bakah school ah pasarihna zel a ni te chuan eng emaw tak chhan a neih a ring tlat mai. Mahse, an fapa thih hnu feah pawh chuan a chhan awm ang erawh an hre chui ta lo thung a ni. Hun leh nite liam ve zel a, an fapa thih an fapa boral atang pawhin thla sarih dawn a vei leh ta. Ngura chuan an fapa leh pasarih a inzawm tlat avang chuan an fapa thih atanga thla sarihna chu a huphurh ru hle a. An fapa thih ni chiah a thlen hma deuh hian Ngura hian an fapa thih cham thla sarihna thleng mai tur chu a huphurh thu a nu bulah hian a sawi nghe nghe a. An fapa thih cham thla sarihna chu a lo thleng ta. Mak deuh mai hian an nu Sangi chu nat lawk pawh nei auh lovin a boral ve leh ta. An nu a thi atanga ni sarihna an fapa naupang ber hi boral ve leh bawk. Hetiang a mak tak maia a fapa leh a nupui a chan takah hian Pu Ngura hian pasarih hi a hlauhin a hlau a ni ber niin an sawi a. Mahse heta tang hi chuan engmah thil tha lo lam an chungah thleng zui leh ta miah lo thung. Ngura pawh muan khatin a muang ve hman. Mahse mak deuh maiin a fanu pathum te hian fa an pai reng rengin thla sarihah zel an nei a, tin hetianga a fanu ten fa neih fa an neih ni ah hian an fapa la dam te hi an thi ve leh ve ve a, hun a kal zel a, Pu Ngura leh a fanu la dam te hi kum 2017 khan an vaiin accident ah an boral ta vek a ni. Thil mak ve tak chu ni. Hetianga Pu Ngura te chhung leh pasarih a inzawm tlat hi engvang tak ni ang maw? Liansanga te nupa thil tawn mak chu anmahni tawngkam ang hian kan dah mai ang e. Kei hi kum 14 ka niin sikul ka bang a, ka kum hi a lo u ve tawh tho bawk nen school ka chawlh rual hian lo lam hna hi ka thawk nghal char char a ni deuh mai a. Kan khawlui pakhat Tuisen luiah khuan phai zau tak leh sangha dil lian tak tak pahnih kan nei a. School ka chawlh leh nupui ka neih inkar zawng kha chuan ka hun tam zawk hi kan phaiah hian ka hmang a ni deuh ber a. Chutianga lui lamah hun tam tak hmang thin ta na na chuan lui nuam tihna ka nei lian hle a, kan nu lah lui kal nuam ti mi a lo nih bakah fa kan keng nghal mai lo nen kan inneih tir lamah phei hi chuan kan nupa hian phaiah hian kan riak deuh chawt mai thin a, chhun lamah a thei ang angin hna kan thawk a, tlai lam dar thum bawr vel atang erawh hi chuan kan lak loh hle nih loh chuan luiah kan kal ziah thin a, kan nu pawh Lui a chetla nasa tih takah lui han dai kai mai te, pum phir hmun han tawn tlang velah kher kher chuan pa tam takin an tluk tawh kher lo vang le. Kum 2020 kum tawp lam a ni a, kan nupa chuan kan dan ngai tein kan phaiah kan riak lut leh a, tum dang ang bawkin chhun lamah eng eng emaw te kan thawh hnuin chawhnu dar hnih bawr vel atangin chengkawl kan khawrh a, Zan daruk bawr velah chuan kan nu chuan kan chawhun chu ei a rawt a, chutia kan nupa chaw kan bar bawrh bawrh lai chuan kan thlang deuh fe ah chuan light eng hi rawn lang a, kan nu nen chuan kan en nghal thuai a, kan nu chuan chengkawl mai chher chhit tur ve si, light a van duh eng lo ve mawle, a hmuh pawh hmu thei dawn a mi le a ti chhuak hlawl mai a, a light nei chhe lutuk chu mak ka tih ve tho avangin kan nu bulah chuan Lui kal tur chu ni lovang, eng emaw ti tura kal mai mai a ni ang e, kan ti thla rawk a, ka nu chuan engmah a sawi zui lem lo thung. Chaw kan bar khamah chuan kan hma bak chu kan dap chho leh ta. Kan dap tan atanga rei lo te ah chuan light eng dul ve tawh tak neitu chuan kan zawn a rawn thleng chho va, a hmel en mai chuan kum sawmnga bawr vel hmel pu a ni a, A kawngah chuan hrui duk hian chemte sei deuh mai hi a thlung bet a, a bak eng thil dang mah a light eng vak lo tih loh chu a keng lem lo. Kan zawn a lo thlen chuan ka pu chengkawl i khawr ve nge eng nge ni ti a ka lo ti a, mahse a beng chu a tha vak lo nge min en ha tih loh chu tawngkam khat pawn min chhang lo va, a beng chu a chiang lo a nih ka ring ve mai bawk. A hma ai ma ring chuan kan be leh a, Mahse, a hma ka biak ang tho chu ni, a beng chu a chhet a nih ka ring ber tawh, ka be zui ta lem lo va. Kan nu chuan mi ang phak zan lo kawng bo a ni mai lo maw? A hmel leh a inchei dan vel kha han chhun chiang teh a ti chhuak hlawl mai a. Mahse chutianga kan nun a rawn sawi chiah chu chu pa chuan a hre phak nge a lo hawi zawk mai a. Kan nupa chuan rum em em mai hian min melh ta reng mai a nih chu. A mak kan ti dun teh sin. A hma lawkin ring em emin ka bi a, tawngkam khat pawn min chhang lo chu thu hran ni se, hrehawm ang pawhin a awm duh hauh lo va. Mahse, kan nu thusawi zawi tak erawh a hria ni tih hriat takin a awm leh ang lawi si. Kan nu lamah chuan ka kal thuai a, Sawpa saw eng emaw tak a nih ka ring tlat mai, ka bawh thlu tawp ang a, mi rawn pui nghal dawn a nia ka ti a, kan nu chuan a ngai lo, chemte keng si a, i inhliam ang tikhan ngaihsak miah lo ila a kalsawn ve mai ang a ti a, kan nuna sawi ang chuan kan nupa chuan chengkawl chu kan khawrh chhunzawm leh ta a ni. Mahse, chu putar chu ngaihsak lo thei a ni hauh lo va, kan zawn zel vau ka mah chuan a kal a, kan lam chu a rawn en reng mai bawk. Rei vak lovah chuan ka va be leh a, Ka pu, lo phei rawh, i light eng a chhe si a, ka light eng ring hian rawn zawng ve mai rawh ka va ti a, mahse min la chhang chuang hauh lo. Ka nu lam chu ka hawi a, a hmelah chuan a hlau a ni tih chu ka hre thei a, mahse khatianga patlinga pumpa Kan kalna lam zelah kan kalna lam zelah kal ta tlak tlak kha chu mi ang lo a nih rinna ka nei a, hlauhna aiin khawngaihna lam chu a lang tlat mai thung. Kan thlam lamah chuan hruaihawn ka duh rum rum a, mahse kan nu chuan a hlauh hmel em avangin tih chi ni hauh si lo. Chutah chu pa lamah chuan ka phei a, kan chengkawl man sa no thumawm vel chu ka tham chhuak a, Kan chafuna polythene ah chuan ka khung a, ka pe ta ringawt mai. Ka pek zawh hnuah chuan kan nupa chuan thlau lam pan chuan kan chhuk thla ta nal nal mai a ni. Kan nu chuan a lo hlau hle ni ngei ang. Hetianga thlam pana kan han kal thlak chhung zawng hian a hlauh thu chu a sawi thla char char mai a. Thlam kan thlen chuan thlam varanda kan dah plastic litre sawmdawng chu thlam kawta tui haw ah chuan kan dawh a, thlam chhungah chuan kan lut zui ta a ni. Thlam kan thlen hian zan dar kua pel hret tawh kan nu chuan rawng a bawl sawk sawk a, chutih lai chuan kei erawh ka inbual thung. Ka inbual zo chu kan nu chuan pawna tui ka dawh chu a khar in tawh thu a sawi a, pawn lamah chuan ka chhuak thuai a, mahse kan tui dawh chu mak deuh mai hian a zat ve pawh a lo la haw hauh lo va, tui haw len tui haw len dan ka ngaihtuah chuan khat ngei tawh tur chu a ni. A mak ka tih deuh vangin ka hawi kual a, chutia kan hawi kual chuan kan thlam chak deuh fe, kan khaw kawnga a hma lawka kan hmuh putar ngei mai kha ka han hmu leh ta thut mai le. A awm dan leh min lo en reng avang chuan ka hlau deuh va, chutih lai erawh chuan ralah zan thim a chiang taka a len theih avangin mihring pangngai nih rinna chu ka nei ta hauh lo, zep loh chuan ka hlau ve tawh khawp mai. Putar ka en reng lai chuan ka tui dawh chu khat a, thlam lamah chuan hlau hmel pu lo thei ang ber chuan ka lut a. Kan tui dawh awm dan leh ka thil hmuh vel erawh kan nu chuan a hlauh dawn em avangin kan nu bulah chuan ka sawi lang duh lem lo. Kan nu a intihfai zawh hnuah chuan zanriah kan bar a, kan mu zui ta a ni. Kan nu chuan kha putar chanchin bawk kha a hlau deuh tih hriat tak hian a sawi leh sa sa thin a, ka sawipui tam duh lem lo. Reilo te ah chuan kan nu chu a muhil sak sak a, kei erawh ka thil hmuh vang chuan ka mut chu a chhuak viau nain mutthilh chu ka tum hauh lo va, kan nu kuah ran chung chuan ka mu meng kar mai. Zan chu a rei duh khawp mai. Sana ka en chiah lo nain zing lam dar hnih bawr vel a nih tawh ka ring a, pawna kan tui haw chu in an awm tih hriat tak mai hian tui han dawt ri khawlh khawlh thawm chu a rawn ri chhuak a. Ka hlau deuh bawk nen ka inring ruh ang reng viau mai a, ka hminga min rawn koh bak chu kawngka ka hawn hauh lovang ti rilru chung chuan ka thu chhuak a. Rei lovah chuan tuimawni hian kan thlam chu a rawn kal hual tan ta. Zan rei tawhah vawi eng emaw zah kan thlam kal hualtu chu mi mawl ber tan pawh mihring a ni dawn lo tih chu a chiang viau mai a, thisen chu lum ve duh tak a ni. Chu pain kan thlam a kal hual mawlh mawlh lai chuan kan thlam a kal hual vang chu nge ni dawn ni? Thli lah chu a rawn thaw nasa mai a, kan thlam lah a lo a lo der der ve tawh bawk nen a nghing luai luai thei. Thli a rawn thaw chiam hnuah chuan thawm chu a reh zui ta. Rei fe ka ngaihchan hnu pawha thawm a reh deuh hmak avangin mutsan mai tum chuan kan inphah hniam a, mahse, Ka lu kham a ka lu ka nghah rual chiah chuan kan tap chhak a, mihring tih hriat tak lo thu thim run mai chu ka hmu ta thut mai le. Kan nu chu ka sawi nawk nawk a, mahse a chau ve deuh nge a harh thei lawk lo va, lukham hnuaia light kan dah chu ka dap nghal thuai a, light ka dap lai vel chuan a lo bo leh daih mai ni chu. Ka light chu ka on a, a thutna lam chu ka pan chho thuai a, a thutthleng thut chu a lo la huh deuh dup mai. Chhuatah chuan mihring ke hnu hma hi a lo awm bawk, mahse khawi tangin nge a lo luang a, khawiah nge chhuah leh tih erawh a hriat theih hauh lo thung. A luhna leh a chhuahna awm ka zawn kual lai chuan kan thlam piah light eng dul ruih mai chu bang awng atang chuan ka va hmu a, Tukverh te chu ka hawng a, ka va hawn hnu chuan kan phai bial, kan thlawh loh kar a putar maksak zet mai kan hmuh ngei mai kha lui lam pan chuan a kal a, a kalna vel phai bial a di leh tlang sam hlo te chu an awn suau suau thei. Reilo te ah chuan lui chu a thleng a, a bo zui ta a ni. Chutianga bozui atang chuan boruak uap churh mai chu a reh ta. Engkim mai chu a pangngai leh vek tawh tih chu ka hre thei a, ka chau deuh bawk nen ka muhil zui ve ta a ni. Zingkhua var fe hnuah chuan kha putar kal liamna lamah khan ka nupa chuan kan kal thla a, khua eng tawh tho bawk nen ka nu bulah chuan thil thleng te chu ka hrilh a, ka nu pawh chuan a hlau lutuk tawh lem lo. Kan phai zawna lidum kan tih mai chu kan thleng thla a. Kan han hawi kual deuh chuan kan nu chuan li lam chu kawk a, a tre chul mai. Kan nu kawhna lam chu ka en thuai a, tunge ni tih chu a lang thei lo nain mihring awm thleng vel a thuk. Li kam lampangah chuan mihring ruang chu a lo awm reng mai a nih chu. Tuiah chuan ka tlan lut thuai a, ruang chu ka hnuk chhuak a. Chu ruang chu tu dang ruang mah ni lovin kan nupa min tibuaitu putar ruang ngei kha a lo ni. A ruang kan la chhuak deuh chiah tihah chuan kan chhak deuh atang hian tlangval pali an lo lang hlawl mai a, anni ho hi he putar zan lama hawn loh avanga amah ngaihven tura lo kal an lo ni. Ka nau ri kha an hria a, min lo pawh thla lo ni a, ruang chu anni nen chuan vaukamah kan awmpui a. Dar 11 bawr velah chuan mi thahnem tak an lo kal a, an zawn haw ta a ni. Keini tan pawh han awm zui reng chu thil tih chi a nih bik loh vangin kan nupa chuan kan haw ve ta ngawt mai a. Kan haw atanga kar khatna chiahah hian kan nupa bawkin kan riak lut leh ta. A hma kara kan thil tawn chuan kan awm chu a ti nuam chiah lo nain khapa thla kan hmuh dan vel kha kan ngaihtuah chiang a. Kan phai thlang maiah a ruang. Bawi sawmtu pawh awm lova a lo let reng mai kha tha tih lo vang a rawn che ta mai nia kan hriat avangin kan awm chu nuam lo hle mahse hlau erawh kan hlau lutuk tawh lem lo a ni. Kan riah luh niah hian khua atangin kan chhuak tlai deuh bawk nen hna thawk lem lovin lui kan kal a, zan dariat bawr velah thlamah kan kir a, engmah thil danglam em em pawh kan tawng hran lo va. Kan intihfai zawh hnuah chuan zanriah te kan bar a, luiah kan inpal chau deuh bawk a, kan muhil zui ta a ni. Zan dar khat bawr velah chuan intham lawk em em pawh awm lo hian ka harh hlawl mai a, ka harh ruala kan hawi kual vel chuan mak deuh mai chuan kan khum kianga dawhkan kan meizial vel kan dahnaah chuan lu lawngpui hi lo awm a, A lu neitu pawh chu tu dang mah ni lovin a hma kara kan thlang lia tla hlum ta. A thlaina min tibuai hreptu lu ngei kha ni tih chiang takin ka hria. A mit, mitthi tawh mit tih hriat tak mai chuan min lo melh run mai a. Thangharh hlima hmu thut ka ni bawk nen ka tre nasa teh sin. Ka thawmah kan nu chu a lo harh a, kan nu lam ka hawi a, ka khur char char mai. Kan nu chuan, Enge ni ta? I mang a tha lo ami? a ti a, mahse ka chhang thei lo. Kan nu chu hawi kualin engmah thil danglam chu hmu ve hauh lo va. Kan nu chuan, Enge thil awmzia? tiin min rawn kuh a, chuta tanga rei lo te ah chuan tlem chuan ka zia ve ta deuh. Kan nu lam hawi tlat pah chuan dawhkan lam chu ka kawk a, kan nu chuan Engmah thil danglam a awm loh khi a ti leh mai si. Chutianga kan nuin a sawi takah chuan ka inher a, mak deuh mai hian ka mi hmuh pa kha a lo awm tawh hauh lo va. A lu awmnaah chuan ka u fapa school kal bek hlui ramvahna atana kan ken thin chu a lo awm a, chu bak thil danglam engmah a awm si lo. Ka thil hmuh chu kan nu bulah chuan ka sawi nasa mai a, Kan nu chuan, I chau lutuk anga i hmu sual a ni ang a ti a, kan nu chu ka chhang let lem lo thung. A chhan pawh hmeichhia zawkin min han thlamuan vel chu ka duh lo a ni. Mahse ka mit vai emaw, ka hmuh sual emaw ni lo tih erawh ka chiang viau mai a. Kan nupa thil awmzia te sawi a kan phun sep sep lai chuan muangchang hian kan thlam kawngkhar chu a rawn inhawng a nih chu. A hawngtu chu kan hmu thei hauh lo nain kawngkhar chu a hawng dim viau tih erawh hai chi rual a ni lo va, mahse kawngka chu dim tein a inhawng nain kawngka hawn rual chuan kan thlam chu a nghing hian a nghing dur dur mai a, kan phu nasa khawp mai. Kawngkhar chu a inhawn zawh hnuah chuan a tak hmuh tur awm si lo, a thawm erawh chiang viau si hi thlam chhung atang chuan a ri chhuak a, thlam varanda ah chuan a ding a ni tih hriat takin a thawm chu chawl a, kawngkhar chu zawi muang a rawn inkharin thawm chu a reh zui ta a ni. Heta tang hi chuan he pa thla hi vawi khat pawh a rawn inlar leh tawh hauh lo a ni. Thla hrang hi a lo bum theih reng a lo nih hi by Beimosia LC. Vawikhat chu college ka kal bawk si lo va, inah ka awm a, khumah ka mut zan lai tak chuan ka rilru chuan hmana ka mang kha ka lo hre chhuak a, miten ka hming chu tih thupui ringawt pawh han ziak se thui fe an ziah theih dawn laiin kei ve ka mumang pawh ka sawi fiah thiam. Ka sawifiah thiam hi inring lo chung chungin ka rawn tarlang ve dawn a ni. Kum sanghnih panga August thla a ni chu ka hre chiah tawh lo va, ka thiante ho nen chuan kan kawmchhak nuthlawi dawrah kan titi ho va, kan thusawi tui ta lutuk mai chuan kan thianpa Biaka chuan kan kawmchhakah hian thla hrang an hmuh thu te chu a sawi chhuak a. Kan hriat ve ngai loh thil a nih avangin ka thiante nen chuan kan ngaithla kar mai. Chutah titi chu kan chhunzawm ta zel a, tlai lam a nih deuh tawh avangin ka nau chuan, U Mama, chawi kan peih tawh nia, lo chhuk tawh rawh tia min koh reng avang chuan ṭin zai chu kan rel ta a ni. Zan lamah chuan nula Sangi te inah inhmukhawm turin kan inṭhen darh ta hlawm a. In ka thleng thla chu chawi chu an lo peih der tawh vangin kei pawh chu ka kut te ka sil a, chawi dawhkan lam chu ka pan ve ta mai a ni. Ka rilruah chuan kan thianpa biaka thusawi kha ka hre chhuak leh thin a, ka rilruah chuan a cham reng mai i ti zawk mai teh ang. Chumi hma chuan kan kawmchhak hi kawngpui a ni a, chu kawngpui atanga kal chho chuan bazar chawhmeh zawrhna han pawh a, Chu kawngpui leh bazar inkarah chuan ke kalna kawng, short cut, bazar han pawhna tho chu a awm leh bawk. Chutianga thianpa biakan thla hrang an hmuh thu a sawi chu ka rilruah a cham reng ka tih tawh kha. Chaw kan han ei zo chu ka nu hnenah chuan kuhva leina tur leh cigarette leina tur ka dil a, ka nu chuan tlangval ve uai tawh si. Nu te pawisa dil dil pawh hi i zak lo mi? Thenawm te fa Mapuia te ang sawn inhlawh ve thin ta che tih pah chuan a pawnfen hnuai atanga a pawisa dah that chu cheng 20 min pe a, chu pawh chu duh tawk lo chuan 30 min pek belh loh chuan ka lo haw tawh lovang tiin ka nu chu ka vaw va, han ti ta mai ila. Kei hi kan khua atanga pawl sawm pass hmasa ber ka nih avangin a ruk te chuan ka chhungte hian min chhuang ve hle a. Chutiang a nih avang chuan min chhuahna thu ka lo hriat ve kiau avangin ka nu chu ka dil lui leh a, min hau titih chung chuan 50 chu min pe ta tho a ni. Ka chhuah pah chuan min pek dawn tho tho chuan phun phun lovin min pek ve mai tur alawm tiin ka chhuak tau nghawng nghawng mai a. Ka nu min pek cheng 50 chuan ka nula rim te inah eitur kuhva leh cigarette chu ka lei a, Sangi te in lam pan chuan ka chho ve ta a ni. Ka han thleng chu thiante ho chu an lo kim thap tawh lo ni. Kan nula rim te hi an fel chhungkua bawk a, kan tlang nel hle mai a, thingpui te kan han in a, ka inzawh chuan kam thuah nan tiin kuhva leh zial te kan han ti leh te te a, titi chu kan sep chho ta zel a. Kan titi tui em avangin zan dar 11 chu a lo ri der tawh mai. Thingtlanga dar 11 chu a rei tawh tak a ni. Ka thiante chuan haw tawh ang u tiin kan haw ta nghal mai a, thiante nen titi pa kawng kal chu a lo thui lo duh ngei mai. Rei lo te ah chuan kan in chu kan thleng ta der mai a ni. Kan in mang tha hnuah chuan kei pawh kawngkhar hawn a luh nghal mai ka tum lai takin thil rim chhe deuh mai. Ka sawi thiam lo, uih ti ila thang lampang ni si chu ka hre ta tlat mai le. Ka rilruah chuan thla hrang an hmuh dawn chuan thil rim chhe deuh hi an hre thin tih thu te ka lo hriat ve tawh vangin kawngkhar chu ka hawng vat a, khum lam chu ka pan ta nghal a ni. Mut mai ka han tum a, ka rim hriat khan min ti muhil thei ta reng reng lo, mahse tawpa tawpah chuan ka lo muhil ve ta a ni ang chu. Ka mumangah chuan thianpa biakan thlahrang an hmuh thin nen khan kan lo inkawm a, chuta thlahrang chuan Mama, naktukah nula inah inleng leh dawn em tih min lo zawt a, kei pawh chuan tha takin ka chhang a, len kan tum leh tur thu te ka lo hrilh a, khawi lam atangin nge in kal dawn tih te min zawt a, ka rilru chuan chu thlahrang mai mai chua a van khirh ve tiin kawngpui lam atanga kan kal tur thu te ka lo hrilh a. Thlahrang chu engmah sawi ta lo chuan a bo ta daih mai a, ka hlau lutuk chu ka lo ṭe chhuak vak mai a. Ka lo harh chuan ka nau chuan min lo kai tho va, chumi ni ah chuan ka rilru ah chuan ka mumang chu eng nge awmzia ni ang aw tiin ka ngaihtuah reng mai. Awm nuam lo khawpin ka awm reng mai a, tlai chawi khamah chuan ṭhiante nen chuan nula rim chu kan tum leh ta. Zan lama ka mumang avang chuan kan nula rim tur pawh chu kan thlak a, Sangi te inah leng ta lo chuan an kawm chhak nula suniar Nemi te inah len kan tum ta zawk a. Dik tak sawi chuan ka thiante ho hi ka thuhnuai a awm vek an nih avangin keiin ka tih chu kan tih a ni mai a. An aia tlema min hmuh san ve deuh vangin ka thu thuin ka dah kual hlawm a ni. Chu mai pawh chu duh tawk lovin kan kalna tur kawng pawh kawngpui ni lovin short cut kawngte atanga kal tur chuan thu ka ti thlu leh a. Ka thiante chuan chumi zana ka awm dan chu mak an tih hmel khawp mai. Mahse min hnial ta bik lo chuan ka sawi dan dan chuan kan ti leh ta mai a. Zawhna min zawh pawhin engmah ni lo tiin ka chhang ringawt mai bawk. Kan nula rim kan haw thleng pawh chuan zan lama ka mang khan ka rilru chu a luah hneh hle mai a, mut ka tum pawh chuan ka muhil mai thei lo va, ka let ka let mai. A rei deuh hnuah chuan ka muhil ve ta mai a, ka mangah chuan zan hmasa ka hmuh thlahrang nen bawk chuan kan lo inkawm a, thlahrang chuan, Mama, ngati nge nizanah kawngpuiah kan kal ang i ti bawk si a, kawngte a in lo kal daih a, min ti ta mai nih chu. Keilah chuan thlahrang hi ka bum thei nge bum thei lo tih ka fiah duh a ni mai alawm tiin ka lo chhang a. Chu pa hmelchhe zet mai leh rimchhe em em mai chuan, Nia, ramhuai ka nih hi, ramhuai i bum thei reng lo nih hi tiin min kalsan ve ta a ni. Kan harh chuan ka rilruah chuan tun thleng hian thlahrang bum thei ka lo ni reng mai tiin he khawvelah hian keimah chauh hian thlahrang ka bum thei tih ka inhre chhuak bawk. Ka naupan laia kan thenawm Peter thil min hrilh chu Bai Big Daddy hma hma te a. Naupang tu pawh mai hian kan pi te hi kan ngaina tlangpui thin a, kei pawh ka naupan lai hian ka pi ka tih ve mai kan thenawm hnai mi hi a awm ve a. He ka pi ka tih ve nen hian chi leh kuangah inzawmna reng reng kan nei lo va, mahse kan thenawm hnai vaiah pitar dang an awm lo vangin ka pi a ni ve tawp mai a, amah lo chu pi dang reng reng ka neih ka hre hek lo va. Ka nu nu leh ka pa nu te hi chu hetih lai hian an la dam na meuh mai a, mahse kan awmna chu a inhlat deuh vangin kan intlawh pawh zen zen lo va, he kan thenawm pitar hi ka pi ta em em mai a ni. Pitar dang ang thovin he ka pi pawh hi a nulat lai chuan khawkhat nula hmel tha a ni ve tho va, tin a pasal pawh putar dang ang thovin khawkhat tlangval tlawm ngai inbuan chak leh sakap thei a ni ve tho mai bawk. Hetih hun lai hi chuan tunlai angin in tinah TV leh computer tih vel a la awm ve lo va, radio, Philips ngei mai, thingrem shape, battery tumruk hmang, Four band kha kan nei thin a, he kan radio chanchin thar puan te, kut hnathawktute tan tih hun te, hla thlan te, ka hla duh zawng tih te, Zotlang sanga chengte tan tih vel leh tha dun programme te ngaithla tur hian kan inah hian thenawm khawveng ho hi an lo lengkhawm ve laih laih thin a ni. Tin, khang lai hun khan tunlai anga chhungkaw bila inkawm khawm tlet tlet ang hi la awm lo va, thenawm khawveng kan inlen pawh a, chawhmeh baih i lo fahran te kan insu a. Zan lamah titi ho pahin thingpui hang leh lungleng khawkur tai ur hmui chak mai hmeh pahin an han inkawm a, mitin kha kan la inpawh em em mai a, heng hun te hian mual an liam ta. Tunah zawng. Thenawmteina chuangkai zut chu mi ang mang lovah kan inngai titi deuh thaw ta mai a, a va han lunglen thlak tak em? Heti lai huna kan ina rawn leng khawm ho titi khawchang hi ka lo ngaithla ve kar thin a, tin ka pi ka pi ngawih ngawih chu a thingphur leh a vawk chu zawng te hi ka zui ka zui thin a, hetianga ka zuina velah leh kan ina a rawn len khawmna te hian thawnthu leh hmanlai thil Eng eng emaw te hi min hrilh thin a, chunga thil min hrilh te chu ka theihnghilh ngai lo va. A thil min hrilh zinga mak ka ti deuh, a tak tak ni ngei a a sawi si, ka la hriat reng pakhat hi ka rawn tarlang ve ang e. Ka pi te sawi dan chuan Aizawlah an rawn pem hma daih, naupang te an la nih laiin an khua mi pa pakhat ramvak chuan a ramvahnaah chuan sih pakhat bulah hian hmeichhe naupang sam kir deuh bip bep Kum ruk atanga kum sarih awm rual vel thuamhnaw pakhat mah inbel lo hi a chhar nawlh mai a, chu pa chuan tunge nia, khawiah nge chhungte an awm tih te, enge chulai hmunah chuan a tih tih te a zawt ngial a, mahse chu hmeichhe naupang chuan a chhang hauh lo mai. Tichuan khua te a thim mai dawn si a, chu pa chuan hmeichhe naupang te chu a hruai haw ta ngawt mai a ni. Ina thlen chuan an silfai a, thuamhnaw te an hak tir a, a lo hmel thain a duhawm reuh phian mai a, mite pawhin an rawn en ve laih laih mai. Chu nau chu a tlei pawh tlei viau mai a, a nui var var mai a, thil pek ang ang chu lawm takin a ei zel a, zan an mutna pawh an nupa khum sirah chuan an mut tir ve mai a, chutiang ang chuan zan thum chhung chu boruak danglam engmah a thleng lem lo. Thenawm khawveng te pawhin an la rawn en ve laih laih reng a, tin titi pawh an khuaah chuan a tih tam phah hle mai. Mahse, a zan lihna an han mu chu zan laiah chuan pa ber mu lai chu a harh hlawl mai a, an tap chhak lamah chuan phun deuh bul bul ri hi a hre bawk. An nau chhar an bula an mut tir chu a lo awm ta hauh lo mai bawk. Tichuan pa ber chu thawm dim takin a tho va, an tap chhak lam chu a va bih thla ta. A thil hmuh chu mak a tihna rap kher mai le. An tap chhakah chuan putar sam var vo mai lian em em mai chu a lo thu luau mai a, eng emawni hi thukah chuan a lo rawh a, a thai chhuak a, a hmawm zauh zauh mai a, a phun bul bul mai bawk. Inneitupa chu thawm dim takin a mu leh ta. Chu putar chu khawvar dawnah chuan hmeichhe naupang teah chang leiin an bulah chuan a rawn mu ve leh ta than mai a ni. A zan leh ah pawh chuan a chang leh a, hmeichhe naupang chu thawm dim takin khum atang chuan a tho chhuak a, tapchhakah chuan a va thu a, putar lianpui sam var vo maiah a va chang leh thin a, chutiang chuan zan thum zan li lai chu a awm ta mai. A tawpah chuan inneitupa Chu hmeichhe naupang chhartu chuan a chharna hmun ngaiah chuan a va hruai leh a, eitur te nen a va hnutchhiah leh ta tawp mai a ni. Chumi tukah an va en leh chuan a lo bo ta daih mai a, hemi hnuah hi chuan an hmu zui leh ta lo va ni. He thil hi ka pi chuan a tak tak a ni a, a hmeichhe naupang pawh hi a tak ngeiin ka hmu ve a ti ve tlat mai. Tin, kan venga mi tho an khua mi pawhin a tak tak a ni a ti ve bawk. Eng thil tak ni ang maw? Ka thil tawn mak bai keimah James Lusai. Tarlan chi ni leh ni loh phei zawng ka hre hauh lo va, ka thil tawn pakhat hi kan tarlang ve mai mai ange. Kum sangkhat zakua sawmriat pathum khan Darlawnah thlalakna in a awm thin a, chu in chuan sawi dan a hrang thin an ti a, kan chhungkuain ka pa hnathawhna hmun a nih avangin kan pem chho va, Chu in ngei mai chu kan luh a, an lo sawi thin ang ngei chuan zan lamah chuan ri mak tak tak kan hre thin ta reng a, mahse ka pa chuan hlo a phal ngai miah lo thung. Zan khat chu kan inlengte thingpui inna no pathum rial no chu ka nuihna tu zinga silah a ti a, thleng silna tui chhung khatin a dah a, kan mut hnu zan lai velah chuan thil ke ri deuh chawrh mai chuan kan chhungkua chu min ti harh vek mai a, ka pa chuan eng thil nge ni ngai le tia va en ve a, ka nu khumung lai chu kovin a thil hmuh chu en ve turin a ti a. Ka nu choka lama phei rual chuan keini unau naupang mai chu room ah awm ngam lovin kan tlan phei ve a, kan thil va hmuh chu mak ngei mai. Ka nu in no sil tura dah te a tial chinah chuan rual nalh tak maiin a lo bung hmarh mai a nih chu. A bunna chin hnuai lamah chuan tui chu a la khat piau hlawm mai bawk si a, kan chhungkua chuan mak kan tih bak chu han sawi belh tur reng reng hria kan awm lo a ni.